hi Mizoram State Librarry ni. Hian an tlo hei tu te kami motor hian kan kalani forest ne kan kalani la kan rốn yên về một cái bộ aku tinggal pada aku ini Gede lah mau. hian Mizoram State Library kan kala hi Thalai na zawng ten la hian in prepare nan lekha ten sira chuna ni lengin lekha sira an ei in tu ten pai lu ta mun re tak ngin hian a thenin laptop te lekha bu te ken lu ta takin lekha an sira competitive exam from ha chon turin an input sai ani Mizoram State Library ni library kan umani van kan trong ring vak lawa hi timing an sira la kapu tam khop mai hi la kapu chrang a oma ban khop mai la kapu hi te hi Thalai ho le khazir te exam prepare te numa yes corner ten tia to hian ki chi tung tan khan hello pang competitive book kania ten kapu hi Mizoram State Librarian ani le kapu sat ni omang la ang lo solo mà son khá là puso kan ng mo say sila pero tamang hay ba Lampang kabu ang buhay ko. Oh, tinandan. Mizoram State Library itu takkan Hindi section 10 tia tihin Hindi big natte
ta hianin lehkhabu zawngna tih a awm a helai hian stock room engemaw vai instructor bula nia tero ngak tu nu ti mai mi chau thungin receptionist ti bula ka lo thunga ke he po chhawng e kha po chhawng ala ni le hi he la pe an mut thun ni chu le khazira so library hi create ngai hle ni lehkhabu tam em mai a social science ti thei wen kan kal chu thla kan la na sha hle mai chi hrang hrangin lehkhabu tha tak tak lehkhabu thla la tam hle thakal la pa hon lo ni zo ka din pe sila lo ko ha hen ana ani hi punsawa state librarian ania mizoram chu library pinot pi khet dan turin athu bertimayang tin khani helai mizoram ta na lekhabu en kol tu enga mo han trong kam ni khat sai du nei chei lo ngai thlok te ang kalau me di poin dia se library an thian te non leng lu ta an lo khop maya ei library tu lai kho vela mi ten kan mang tangkai ti ro le ro chuan kho vel ma son na kal zela hian ma chang chuan tak yam de mo ti te pong ai dan kha om the yang po ni sila ye mani ti kha chuan hei kan mang tangkai an ren khop maya bik takin Thalai mula tlangwal tlei rol rual te na zawng lai te college kal research scholar kan ti ang te heno te hi anong kal na sa a ani hianin le kabu te anon ho a chiara munanon kal chila tam tak na zawng lai te ke chu solai pia son stock room pakhat zo kha son akon lok te kan da a solai son anon bun top me ni le ten anon zira tifin ne tlai ten ho ve le a ti chu kan library hi anon maran tangkai khop me kan lo khop maya asale zo yon long mang tangkai zel sela kan du a te po hi ti anga chuan kanan lei ve a kan update ve zel boka amaro chu lei tam ti har tun lai kho vela sum le pai har sat na te na sa a chu ti ro le ro chuan kan the ang chen chuan ve ka bu te po hi he kan lei chho ve a kan ma mo tu lang ang te kan in plom hlom ve zela tiang chuan he library hi a bik takin ni pui te ta ani ti kan hriat poi mo in kan hria a tu te po no panga tanga pui tling thlengin helai mun hi lo kala he ta tang hian kan knowledge te kan hriat na te rom ti zawa kan khovel tuk ver te po hi library tanga kan thlir thiam chuan he ke mania fin la te rem hriat na te tin khole tui thani na te po khalo ni ve zela hen te hi atang kai na kan hriat thiam kha poi mo a ni pui tu te po helai huna hian lo kala helai ba ron mang tangkai tur hian kanin beiseia kon kal zer turin kan du chau kanin cha a no pang te po o kal zer sela kan du a amar chunam na mun no pang tan chuna boi thlang de hleka a fian rial dewa tlemat puiting to li thei nei de te ni te lo nga ya chumi ni bang chuan helai kon na mun hi chu a du ang tak hi chuanin no pang le upalam ta jana boi thlang chena oma en poni sela abikin Thalai rual te helai mun hi ron mang tangkaya ei zonna atan te kan ni tin khosak na kan non phung atan te kan lo ma son zel da tur atan he library ron mang tangkaya ron kal zel turin kan som chewa du sakna kan la na ni ti kha kan soi thei to ani ole alom khop mai
khan library hi kan se vai ta ni man tangkai kha ni mai etian min en kol sak to a kan sia tu ran ta to a man tangkai kha ni top to mai ni chumi mang tangkai thei tu chon thalai he ta no pang tangin hei min lo welcome em ani ti kha kan hre don nia member sum chang hi tin nge bui please in min lo thrilu avain za songa angania membership fee to phisom ni chuanin a card siam na manang khasom thumania security deposit kha za chu avain za songa ko ang sa chunga tan nge lifetime yet lifetime chu what for ya tu hin member ang sa nge ang le kan shit soi thei hei big chia lo lo chu chuanin 9 to itin timing to like winter summer adang ang tu no 9 to 4 a khat na sa chu